当波见给呢。อันนี้หนาเขาวงแล้วก็อันโลงเงินนะฮะเรื่องอันนี้เงินนี่ยังไงเลยไอ้น้องตาโตเสียโบ้เลยถ้ารับเอาคนเก้าละเมิดที่การเล่นให้ต่อเราเลยเอาโต้ฝักต่อเสียงเลยตาโตเสียงตาโตเสียงเลยตาโตเสียงตาโตเสียงเลย他都在要能准备肯定，我先。
tu na hian a gate hi ti chia ta ni to in chunga hian an luta hei khotlang mi pui ti an thin rim em me a na china an au hla chuan khotlang mi pui ti kan thin rim to lai hian eng tin nge thlawang takin in chunga hian la om thei din an au rual ani ti chuan mi pui thin rim hi a chunga gate hi ti chia ta ni to in chung hi lu an tum me ka ti chuan kanon update zel don ani in lo thlir zel don ya tuna hian an motor ko ta an da chu pang parte an voma an ti an khoya gate nen mi pui hi hian an lu zel mai a zanin hianin anin khap dai theyang em ti hi sha ta ni lo that mai alan dana hian Chin rim hian ti hian an chil dar me ka ni mi pui chin rim hian ti hian an scooty hian chil dar me ka a chel ngai na a om lo yang kan police se panin dai lo ngang mai mi pui lung oi lovin na an scooty hi tu na hian an chil dar me ka heti hi tu na kan din bun chu ni a ti chuan hi ma hian heti hi kan din bun ani a heta ma hian scooty heta hian bike pakhat an la chuak ve lia bike hi ti chia dan tum le mek bokani heta hi scooty chu ni a lo tiang lok ti a lo tiang lok hela ma hian scooty hi ti chia ta ni ka zong chuan hela ma hian bike lak chhuani a hei po hi mi pui thin rim hian an chil mek bokani heti hi kan din hun tun kan din hun chu ni e bike hi bike una hian una kan en mek hi bike kan chil chelai ni a
tu na kan hi bai ku zu ku ni a in bai nge an chuan hin ma hian scooty an lo chiu de mek bu ka an lo chiu de mek Petrol liga dia figuro. Hey, media tu dah hian petrol le li ko bang me zial zu lo tu ni ani shil mek bo ka ti suan he ta hian pakhat ran me bai pakhat bai dang hi CB an scooty te kaya superbike te heng hi in chung lama an mani kon pang chung zon che turin an soi me ka cái đốt cô này nó
Lie down, bro. Lie down. Let's go! Let's go! Let's go!